Tlangpela nu hi chuan na ngai tuah kimina in hma khua thiam tak zet thrin ani chhon tual zung tui chua in tir bor bora pui po fel takina chhul tang chu chuak ve mai bok nen hetian buailai tak hian kai tren churon ri trot trotin tlang au deng linga chukongka chuan ron dak ta heu mai Thingsen mi Káwl Tlangpela bung somli pani na ziek tu Tmawii anunga chuan sai ngur atanu pa chulo om vereng to in tlang au deng linga kongka khat deuh muka ding churon nek tol tolin in chung chuan dai khal ngal zata in chung alo om ho chuan phok deuh sha hian an lo thlira chuta pizam ko ki chuan lo lu ro khai ching alkan la nei hri lowania padeng ti in kongka ding deng linga chu han fiam pa zawa kongka ding reng in chung alu khertum lem lo soinan hian ching al dil din anti mai thrin ani manlai chuan an vut al thra hi ching al bura an da khol thina chu tuile thlorin bai chuana thlak tur le in bual in suk chena an leklam em mai ani tlang au deng linga po chu har chuak thut ni om fashan hian han tol son khotlai nu no a kha no tein nei ti na em ni le lalpan zuk fiangat to tin min tirani hi mi pange mi chia ni le ati chuan phur zet mai hian chongpui chuan mi pa ve an ni e alo ti thuaya tlang au pala chuan ur fashan hian avarap thak em a han ti hluai bok nen chuta omve ano panglam deuh chuan mak ti zatin tlang au pa chuan ron en thapa manlai huna chuan no te phiran nei hian a en tu ten an vadu omve tilovin avarap thak em anti zok thin reng ani heti anti chan hi an fa phir du om takte kha an vadu omve anti chuan khuwa wangemo ramhuai ten lo hria in an thi kanga anti hlum sakan hlawani ome engdang vak soi talo chuan tlang au deng linga chuain herovuta akal lam ai ma phei khai jang chuan lal in lampan chuan a pen voka ama ain phalo trep zokani ha thodeu hluam chung chuan lalpa alo ninge ye ti in soizom tamai lo chuan tho han la le ri a lalpa ho in chunga ama lo ngai chang thap tu tela chuan na ngai na hrelo zet hian nan lo thlir thap mai si lalnu zok chu in sum man lo chuan ron rong chuakin zikapa eng chumo lo ni ngei chu aron ti chuak khawa pasal tha Tlangpelan fa phir nei mi pa ve mole atita lalin chunga om te chuan e rual thot hloma a thei chu Tlangpela te in lampan chuan an chuak ta diala zan lai a an ritale lu mai le a hring tu ber pui ero tui takamu hil sia in midang hoero an lom luat wang le zan rei to lamte nia wangin an tlai war ani hote zing var triana zabilapon tui pukop trun chungin tui khurlama pan dora he naw hian ati tur hi hai mol lo an chung ko kani na zir talo deuh bok nen mei chena le mi patna thlir hau lo hian ama ti ngai piang chu thok mol zel mai ani amai ro chuan nomna masa khochak lama chuan bu hi an chorin pui berani velova vaimim le belam chi afang shro chi an eina satawangin luseiraman rin pui berbu an han ele si chu puar khop nga harati ina cholak po athanga ngang te e a cholak that luk zet ina thala a thabok khochak lama chuan vaimim hi suma deng fain chu vaimim fai chu betenen hian an han chum hluah zel maya chung chu chota nan ring mai zela bu ching po anom ve tho na chungin mim le belam chi hi chota nan ring na sa hle ani bu ban fai chuma bete pu man thlaka pong hut anti mai thina hetianga chum nga thi chu tuidan dang dai hle Thingsen khuwa chu an pasal tha chuan vor Tlangpela fa phir nei chuan a deng chuak rang te e zinga chuan lalpa than hrang atenu pa po chu kal thuain lalpa chuan note chulain lalnu chingpui nen chuan anin pom sema lalpa chuan avarap thak ngai vele chongpui nu
hei katu te hian ming ten nei to em le ni zan kan ni khuala khan min tiral khel man thel mai sia katu te hi min namai an ni don hau lo mai an ming sak tur te lo hual khieu to em le ti in han zot Tochhawng pizam ko kila nu fing le mang shria ti taka lalpa kan ni khua cheng tin nge awma engma kan lo hre hau hlei nem le kan buai talangin khuala kan hoi man na hek lo pi le pu an nei tha sia an ming ta zong nangma ni pi le pu tan in sang chu kalo ti then mai sin le han sangal te tak u kan lo ngak reng zok chawania alo ti fel the na chutia Tlangpela nu berina ti ta ka chuan lalpa chuan phur fe mai hian ani le o chongpui nu katu pa upa zok minga tan chuan khotin thang ani ro se ati lai chuan lalnu chingpui chuan katupa sa le ral ma zam ngai lo tur minga tan chuan khotin khu maka sa alo ti ngal zat boka lalpa soitum nei la soi zo si lo chuan bul deuh hian ivol samle si ve itupa nge huayang katupa kan la hriang chu an tingot peka lalnu la an deu du bi khek su min sakhal ka hlau mani nui sen sen chung chuan ati tangota lalpa me an ti mai thin tlang au deng linga po alo om le reng to lalpa chuan zikapa nang kanina hankal ta la kan arpui tui lai khan khong thlu to hei katu te ming hi kan del lo chuan chi nang le naupang ho bula heta tuk chuan kan bar turi han hril ngal bok don nia reilo in lo kir le thuaila nangi fatu ngal lo chuan a han ti ngal zata lalpa angai reng reng lo arwa chukan ngil na lampui ani ve si himo zikapa han kalangai lo ania hetami hi kan mang mai tur la ni pizam ko kinati lai chuan tlang au deng linga chu biak hre phaturin alo om le to zong lo mai reilo te tlang au chu ar pani khai na lo thleng le thuaya an biak ma chuan lalpa atui lai vom hlum ka tum na lama hei ka phir pala ti in arla dokdolak tran rual vel tur hieron lek kang vu rawa zikapa mai thin la hi kan kham lo ring in ron phamoi le ka ni lo mo lalnui na lo ti chuan nan nui zo le ta zachew le zalir chu fatuin nan phezar zara tlangau pa le zabila chuan atula pianga an lo pui reng boka chutia phur takan ma ni ho le then om hnai zual nau char tu pikhuang triali ho tuk thuan kil mai an tum to lai chuan lal khon bolu pa ho chulo kalin ar tui lai ngat mai churan khai zelin an bela pasal tha ho lal le khon bol upa ho chu an kim tho thang chu ani tamai sia chuti line sai ngura in ngai poimo si anu le pa an kal to nuwa han kal le kher hre la chuain so ain so thunga Tlangpela te in la churin ainan thoma thata phian mai bok si nen tuk chuan bar zo lama kal lo tur chuan in tin tu ta zoka hetian buailai hian zalira teina chuan a farnu zaliani chuan phur mai hian an bu ban fai fazu bu ban ngat chu changata na lo chia ve sau thunga ama bak nula han che chol tur om talo chu Tlangpela te in nen chuan karton sek mai le ngal tuk chuan po an bar zo to tlangau pa chuan intibeng var zet hian lalpa lal inom bo san reilu tuk zong fel hlelo om palange ati vei khuta upa ho po chuan an thlop zong tak mai lo ni in an puar del rual pa vai bel beng khat zet an chuk zo nu chuan lal in panin an in zui chuak tapowa lalpa hovin lal in an thleng fel tang mo ti chuan sai ngurala an nu ngur zamin en chuan an ron mom zui zata an hnung maya chuan a fapa sang lura le anaw thang lura chuan ron in thazor zor bok nen ngur zamila in truan puinaw shin khala tum nen ala pai purlu mai bok si heti lai hian zaliani chu tek chuak tharin lal in lampan chuan atlan chhonal nal thunga lal tuala zampui lo ding wang hna chuan zampui kanuin chang min chia tir treu maya ma nia den tan chuan atam na samai si nen ho min ron den pui tamai che i manang emle oi ikuta no om sia kati sual
han tikot lai nu le a zaliani chui timak e mai kan bu le thing te keima phur le ten ve vek thoni ya engtin nge ka kut te chu no bik te lulang ni hei ka kut te zong angot vek to a adur po dur thei to lo hi alo tilet bar bara man lai nu la kut no nem niak an soite fo hi ko oi chi lo deuh ke chuan lalfanu po ni se suma tuk tinin buan deng in thing an phur ve thin tho sia then khat phei chuan lo te po nei ve hialin ni tin a lo thlole bu deng chung chuan kut thian no mo ve khopania tun lai angin cream le lotion than la nei ve box si lawa ziak tu beliang mun hun om vela chuan zaliani chang chia chu deng tranin alo chia tam phian mai le ngal nen du ai na lo chia nip deuh ni mo among khak la chu om du em mai box sia hemini hi chuan tlangpela ta thian ho po tuma ram chuak le na thoka chuak om lovin in an om thap maya chutia sum hunari ta tlau reng chu zahlira te po chuan an wangai ven satli a arin lo lutukina farnu zaliani le lalfanu zampuin changan lo deng tor mai chuwa muta ainga ma chuan han lai le tavel phota zaliani la chuan thathiam fashan hian ka u duain kan tlai don milo chok lok te chang hi kalo dip zor zorange alo ti var bok nen niala han tran fun hun ni to nga lo chuan zampui chang deng chu han ron ta tlawa reilo te thok lak pan chol zok lai chuan zampui zok chuan no takamel ral pa hian voin chuno tein omani mo ati sapa zaliani la chueng ma thathiam lo ni fa miang an changden sa chu thangra chuan a diplop lop renga changdeng in an hanbung le tran chia tia chuan saingura tlangpela le zachewa chu an ron langrual ta thot mai an hnunga la tlangpela mei ang mai zui chot tu zabila chu lo ding vereng mai bok nen kha mothar thain han chhor ngal ngot pekem ni zalian zachewa o ngatani chu o hria chuan an changden lai chol meu chuan an han hoi chuaka zalira thian te an lo kim thap mai si zampui zok chu zaklutuk ang poina lang lova zalira zok ero ina zun chuak chuan lam chuan sukatung sok soka lei chua tut chung chuan zung turin akal ta daya chuti lai tak chuan zalira nu po lo lut ve chi in ekhai zampui inawi lo pui mo iwa fel thin em in zodon to em khoi chemte kalu dip chokang che zampui ha lutukange handen pui to aron ti thuaya thlangra chu zaliani lak sak ngalina ma chuan ne so zetin chang chu dip ta zaya chang dip chol dat pa chuan hei kan changden vela hi zaliani na u tuan pui naw nei lom na den venga tani hi achak tha chuenga tia khatia in din thuau ni in farnu te an pui ve to atipa bara changban hi naw nei lom na vela kan leklam ber ni thin ma se naw nei atanga thlathum chung tal hi chu a thei ram chuan eilo tha antimau mai bok zalira po zun reng thei ni talo chu lo thleng vele ta chia engdang ma soilo chuan tlangpela te na chuan alut ta thura diktaka soi chuan zalira hian zampui hi du lo poni bik lova lalfanu le mei thai fa pa hi anin rem thei tak takin a ring lo ani zok chuti kara ero zampui hi ana du ve tak zet ni in a shebok sia chu chuan ril ru ati buai thin ani abik takin lalpa than hrang hi alanga thafu thin ma se afanu meu loinan chuan e ngei na ring sia zampui hi thla lo ani ngat zongin an khuale a thian te ne na anin kar thleng hian ngong thei ngei na ring si ani kong le lama ero a thian pa saingura thu soi kha hre ve rawa chutiang bokin tlangpela po hian a phat san hau lowanga an valu pa tela inan phat san ring na heklo chuti chungero chuan an mabak chueng po ni se thok khat buailai chuama awang hian a thleng ngei donin a hresia chu tak chuan ril ru hi kap fun reng mai ani tlai ni liam don ruaya chuan zaliani te po in pe to in zampui po ho chhota a zaliranu po tlangpela teina kalle to in a trula pianga pui zunga a chuak tur chuan zaliani hne na
chemte chang kha chui lo buai pui thiam mayang chumo ti ina kalsan ta khania zaliani la inama pualin chang lo la khoi lo top mai chuni in uluk taka metina ban that mel phian boka andar bel lian tha chu silfai varin amonga chuan chang el na chu pha in apang lama po chuan sang lu tuk lovina pha boka achang me chu fun talem lo chuan bel monga avai na da ta thlap mai zanria bolan zo chuan bel chu chuang kai thara anu lo ho chuan chang bel po chu hong lem lo hian mei chu chom tha sau sau boka zanri ei siamin chuan bar felta mo ti chuan an chang chhum churon hui tarum rum mai le choi lai tho san mewa nu in han en nak chuan athin rim na ai ma ina nui za chuan a hne zoka chang fun mi alo le tuipo leiloina fanu chuan alo chhum chuni in rangla tuka suana tumna lama akut tang mor la chu ro thot mai le ngal nen nui zain chum thin rim ru treu chung chuan a fanu zaliani chu han ena ani la in thil sual ti mela lo puai boxi lo kanu enga tinge a alo ti zui ha zoka chang sei sak da na nui na han ril meu chuan zaliani zak le nui za boxi chu chopo bar zom talo chuan a tho thara an chang ur lo lai chu ban thangang mai nen an bel monga tanga han thur chu ngai na hlol hi om talawani changban hi man lai le tun lai a po suma ne takin an deng phuta thlangra an dip zelin tuyan chir nuwa chang el na in phui thataka fun le thlapin aidu hruin an tron le thlapa chu chu bela rem felin tui tam thatak nen an chhum ta thina chhum ne chuan a ban thai na tui du hle chuan pui nau nei po be sei ai tak chuan a tha chuak le ma a ama mai chuan pom hne lo chang ane awangin zabila nu le tlangpela nu chuan an pui reng reng thina note pani la chuan nutela ka tha in an hau tak dun phian le ngal nen van nei thak takinama chuan puin nute tui lo nei tha lo zok po a bu seng trulin ron nang chho tamai bok nen zabila nu adam thato boka tlangpela nu in pui naw pom pui ta thunga zabila nu alavalai thabok nen tlangpela ho chuan lo lama an liam ta diaka an bu la tha ina vui ta chu fual eng tup mai boxi nen an be sei ai tluangan sengani ngat zongin hop khop chu phang lo silai zon chuan tar phange in an in ring hialani chutiani chuan zabila te poin bu ei tur chu dab boi ngai hau lovin an nei thei don ta ani zahlira te chung kwa po chu pachal tha no lian te chung chuan bu seng puin an ni chung po an ngai tu om lo khop mai chutia na tho an han tul tak tak china chuan an ma ni zabila te nu fa po chuan injir chop zelin anin tharlu lampo an soiri ta reng reng lo mai chu tak chu tlangpela du thu sam tak po ania bu seng zo lama muang marin bu thar nen ngat an la indang veang chu bu seng zual pui po akhotlang in an zo khatta bu nga zual le thok mo chung kwa chuin khai chuak zelin tuma nunung fa lutuk om lo chuan pol zema an khung zo thei ta hloma hemi kuman lo hi hlutuk ani lo bok nen bu chek ran pa em ngai lo le bun lok na po siam lovin an phur ho thei don in alanga chuwang chuan an hna po asam khai pha hle nge nge ani bu thiar trul wang lai takhi khowo zual lai ani thin sia then khat phei chu ka sir khi bai hlo hlo chungin zingwar triana meicher nen an chuak thina a thiar run pui lai chuan tranana in zo tlai fal ni an hre theu bok nen an fe kong po hlo thlo lai ai ma in alun thin zok reng ani tlangpela te bu po tamviu ma se zabila nen an han thiar tak tak mai chu an pol zem bu chu phai duak duak mai ani nikhat chu tlangpela fa pa upa zok khotin thanga chutle ma nom sam lo dewa wangin pizam ko ki chuan tlangpela hne na chuan taya bu lain thlen khol ve rui thawa voin chu chol hri mai ta cheu a ha lain ha na ro e atitlat maya buan phura tang hian zabila nu phei chuan a phur ve hian phal reng reng lova tlangpela le zabila hian an thiar ngat ngat mai ani chutia nu berina ti ta ka chuan han hial viau la arem che si lo chu tlangpela po chuan ni etiro kanu zabil nang po voin chui chol lo long chu
kan chung ko nau kan om mai niang chu ti in zabila chu han mel zawa zabila ero chuan e khai ka u ka thangkam ten pain keima hian ka zukalange nangni ho chuan nau lo om te tak u ati khau maya ani taka an thangkam hian ok theina samai bok nen zupol thau tak tak hian akpur hole lu mai thin renga chuta zabila nu chuan zabil voin chu keiman kalo zui veang che thlaira ilo vai pa in kalo kal veange ti in alo in rol var bok nen tuk thua nei kham chuan an nu fa chuan an chuak ta te pawa engti ziange moni hemini berkher hian midang chuak ve an tlemin an re ang reng khop maya zinga an bu phur chu an du tok hlom zok nimo zalira te chung tak ngial po lo lama kalan om der lo mai tluang takalo chu thlengin an holaman phur tur bu po rutlok lem lo chuan chul chuan pantlang ngala kanu lomong lama sontlung vela thaira chulo vai tala chumi chung chuan kein thang kalo enange o rondu am vio lo la chome ngeile rop lutuk po kan ni lo hi ti in chul ni mai to tur tham kai trena anu hoi vau chualiam san zui zata pitrial me ni po chu rei toy khomuang lo chuan lomong lam sontlung vela an thaira avai tur chuan aliam thata a trial me ni ti po lam dan kan thla ke komen laman ron soi he dikmel zok dai mai an lo mual tlak deng lama zabila point thanga ena ola alo ok nem nangyang mai le chutia hlim taka thang o kalak molmol lai chuan thanglam lo mong lama chuan anu mang ang aurol ni nge ya riat churon ri chuak vau ta tlat mai zabila chuding char zotina thang en lai po ngai tua to map lo chuan lo lama chuan alim thata puata anu omna tura ngaya chuan anu chu muzo ta tlat lo mai anu chu han ko dat thina chon tu reng ani tamai si lo thoma han chu avak don le anu rol atang khan ralan lo nai ru reng thei ti a shave kar boxi thei pato pathom dim chung chuan anu omna lam ni nge yarin chu pan ta zela thlai mun sontlung thliluana pel fel zotang tia chuan zoite a han room dat hi ria a auring ngam si lo hian kanu khongayom tin thoma riat na lam chuman mo takina pan sok soka an thlai mun thlang lam hlavak lo vau shul maya chuan anu chu alo sop deuh nia zoite hian room le dat thina aman mo atalangina kepe na pela kalpo kal talo chuan atleng thata zot maya anu dar tlo thoi thuak chung chuan atleng tlang zuaya vau che rop chuan lo dangin vuan ding thei ta shramani ranglu tuka anu chupan vatina hanbel chiang vata awan ne siamin nalutuk po lo nei bik lova aban bul ti rol cha lai taka hian thalfang lo bur vo mai boka khatia athlaira avai khom kun dan kha thalan ron ka futa ka chuan phuzokina tre tuara akera pelalum nalama thingbula alu so in alu hai chu lo let der ni in akap tu te hian huaisan vak lo nge tuma ron beizuan om ri tlat lo athei angin zabila chuan anu chu boi som ngal zung in thlam lama chuan anin kai chho ta phota abana thal fang chu phoi sakina ak thramaka apuan tlang chu pot thlerin anu ban chu tuam sak thlap boka chutia thataka tuam sak china chuan athi chuak po chu re zui ve mai boka anu ron kap tu te hian an lo la chang ru reng thei bok si nen annu fa mai an ni ti an hriat chuan an chana cheviau thei bok si a zabila chuan fin rol thoangai ti hria in amu pha kamidang om veang chi chuan atongina betabor bora anui na ngai na hrelo zeta en karlai chuan a hmuya akunda zawin thom chu alo tur chuan zaizirina hril thuaya thei ang man mo rutak chungin thlam chu fim khuru takin an chua san ta zala an bu chun an thlen chuan chun chofa khun zet chola ni nge a zabila chuan anu kap tu te nu chuan chui zui du viau ma se anu liam tur le thaphang boxi han kalsan la ni theina hre boxi lo thaira tlema zong le asazu o chuanu ema chuan phurin bu po phur talem lo chuan muang changin anin chom ho ta nak naka
Tochhawng te do an chuan chhuah hma deuh chuan midang pawh hmutai nan kal rual thei ta hlau mai chutia zabila nu ban tuam luk mai chuan mi phak te chuan a chan zawt sate ma se alung rap hrual a tluk na lama vuak sual pal ni in an hril then maya midang ti ral khel kha zabila na du tlat hri lowatin ni in lama thung chuan Tlangpela nu chuan lam hnaya bu hak la tur mai mai si zabila te nu fa chuan lo va thleng har ve mole ti na phun nia chuan pui po chuan lo tui ni zatin ni zabila nu la achak vak to bik si lova zabila pui ro kha na lo zuk nuk chaw zo palange an lo thleng hnai ve to ang chumo chola an bok du ta si lova ti in anu phun mal chu lo chhon thuaya chuti line khotin thanga churon trap chuak te miala an vain nak chuan a bulamu anaw khotin khuma ban pharvel chuan nami talo hamsak chuni in alo khem ning neng reng boka oi muddun tir chi poini to lo hi in kutlei to dan tela hi ti barbar chung chuan truan pui chuan an pani chuan zak ze chuak nol nola pui khoinaw kha kalo om chokang che hei sarep thuk phum le cho hi vabar to khai naw pom lai hi chuan ei tur hi thanem ngai viau tur ani ngai ti inanu chuan a sarep ro sa chu chupa chata naw pakhat kan pom ma in nu tamber chu kan boi thina ni ngaya phir poma ma truan pui fa te hi an hnutela ka tha in an hau tak phian mai sia chu anu hian hrethiam takin a dom chuak thina ni nu then khat chuan fapa te nu pui ngei lo tum sa ran mai le an naw pompo hrethiam du der lo mai hian om chok renga hemi konga hi chuan truan pui hia van nei hle anu hian famo ang ni lovin a hrin a rila ra ang chi in a en tlat mai ani khati chin kha lo ni le ta